ole ta hian ruang chhar ani a han chho dawn ani e ta tang hian kan kalanga ruang chhar ani tlat mai gila hian hen kan chhawanga kal chhawanga helai tang hian kal te ang heya ruang chhar ruang mu na lama ang kalang ulai nge he ta hi phun te ruang chhar ani tlat mai hei tu ti nge kan hrilawa ati tu hi hriat ani to lawa ni zan lama thil thleng ani mel khop mai ai nau po ada tha khop mai a ruang po ngai ngai na la zalani tira phla khop mai hetiang til hi kan ti du ni point hetiang ruang hi kan thuk ru ram tur ani moi lo ni ai zana chon hilai hi thim thina thim lai takania street light lo na lai le bulb chhit lo na lai hun thim lai toy te ni a bulai chonin ina pon light chhit te veka helai lok hi hian tangkal tha ta hian ruang ada ringota kalsana ti to pa hian tiang thil hi ti thina ni point kan ti thina ni point tiang hi kan sengfel tha khop mai la omani takpo nge na tunen zing darit ania nau te po hi nau thapa ngai lani mel khop mai tiang hi sengfel tha khop mai moi lo mai ka khani kan ruang chhar chu phun te ruang